Ka channel ah hian thawnthu hrang hrang, Lasi, Pasaltha, Mizo love story leh thla hrang te bakah naupang thawnthu chi hrang hrang ngaihnawm tak tak ngaihthlak tur tam tak a awm a, a dang tam tak ngaihnawm tak tak dang ka rawn dah belh zel dawn a, min lo subscribe a, lo share a lo like turin ka ngen cheu a ni, ka lawm e. Tuna kan thawnthu ngaihthlak tur chu kawnghren pawl tih a ni. Hmanlai hian kutdawh pitar pakhat hi a awm a, kut dawh turin a chhuak thin a, chutih pah chuan tlangval te hi a hruai ve bawk thin a, a ip a khah hnuin tlang lama a inah an haw leh thin a. Nikhat chu chutia tlang lama an haw lai chuan kawng peng thuangawm awmnaah hian kawnghren pawl te lo tla bal mai hi an hmu a, tlangval te chuan a nu hnenah chuan chhar a dil a, a nu chuan Chhar lo ve, dawi thil lam te a awm mai thei nia, a ti a, sawi thaiin amah chu zui zel turin a ti a. Engemaw chen an kal leh hnu chuan tlangval te chuan kawng ni lovah a kal lawk tur thu sawiin a peng thut a, chutih lai chuan a nu chu thing bulah chuan a lo thu ta a. Tlangval te chu a nuin a hmuh loh lai chuan a tlan let char char a, kawng hren pawl te lo awmnah chuan a va thleng a, a chhar a, a kawngah chuan a hreng ta a. Chutia a hren ve leh chuan lo chak ta sawt hian a inhria a, tlang pawh a chawi theih a inring hial a. A va let leh chuan a nu chu a lo thinrim khawp mai a, khawiah nge a pen bo va, enge a tih tih te chu hriat a duh a. I hun khawhral zia hi hria em? Chuti chung chuan zan a ni tep tawh tih pawh i hria a, a thim hmain tlang hi kan pelh a ngai asin a ti a. Tichuan an kal leh ta bek bek a, mahse kawng chan ve vel chauh an la kal ang tihah chuan Peter chu a chau ta riau mai a, thingbuk hnuaiah chuan chawlh a duh thu a sawi ta a. Tlangval chuan, Ka nu duh tak, i hahchawlh lai hian a sang laiah khian chhovin khua ka han thlir lawk ang e aw, mi tuemaw pawh ka hmu mai thei asin, a ti a. Ni e, chu chu a ti mai tur a ni reng a ni. Tichuan, hmun sang lai a thlen ve leh chuan a han hawi vel a, hmar lama eng awm chu a hmu ta a, a tlan thla leh nghal a, a nu hnenah chuan, Ka nu, kan kal zel a ngai a nia, in awmna kan hnaih tawh a nia, hmar lam hla vak loah sawn eng ka hmu a nia, a ti a. A nu chu a rawn tho va, a ip chu a dar akin a an kal leh ta a, mahse, thui an kal hma chuan An hma an hma chu a awih vut mai tih an hmu ta a, a nu chuan ka rian ang chiah anih hi, kal zel ngaihna a awm si lova, hetah hian riahna tur kan ngaihtuah mai a ngai anih hi a ti a. Mahse a fapa chuan a nu ip chu lehlamah a kut lehlamin a zak zeh a, a nu chu lehlamin a zak zeh leh bawk a, khamah chuan a tlan thlak pui ta a, a tlan pah chuan Tunah chuan i hmu tawh em? I hmu tiraw? In kan hnaih tawh ania, an eng te khui hmu tiraw? A tiin a zawt nghal mawlh mawlh a. A nu chuan, Chulaia mite chu Kristian te ni lovin ramhnuai mai ramhuai mai an ni e a ti a. A chhan pawh chulai ramhnuaiah chuan a kal kual ve nasa tawh a. Chulai tlangdung piah lam a nih ngawt loh chuan mihring dang tumah an awm lo tih a hria a ni. Mahse, an kal zel tho va, a tawpah chuan in ropui tak rawng sen hnawih vut mai hi an thleng ta a. Chutah Peter chuan, Enge awmzia awm ang ni? Kan lut ngam dawn chuang si lo va, a chhan pawh milian hetah hian an awm alawm, a ti a. A fapa chuan, Chutin sawi mah ta che, kan lut ngei tur a niang, Eng a awm sia mi tu emaw an cheng ngei ngei ang a ti a, a lut ta nghal a, a nu pawh chuan a zui ve nghal a, mahse kawngka a hawng hman tawk ang tihah chuan a nu chu a thi dang ta mai a, a chhan pawh inchhunga thutthlengah chuan palian thaupui mai fit 20 vel zet a sang ni awm tur hi a thu a lo hmuh vang a ni a, tlangval chuan ka pu chi bai a va ti a, putar thutthleng a lo thu chuan e khai Helaiah hian kum 300 chhung ka lo thu tawh a, tumah lo kal a, ka pu min rawn titu ka la tawng ngai reng reng hleinem, a lo ti a. Tlangval chu putar bulah chuan a va thu a, thian inkawm ngeih tak ang mai hian a kawm nghal bawrh bawrh mai a. Chutia an titi mawlh mawlh hnu deuh chuan putar chuan, Engati nge i nu kha khatiang khan a awm tak mai a? A thi dang ni maiin ka hria, I enkawl a that ka ring, a ti a. Tichuan tlangval chuan a nu chu inchhung lamah chuan a hnuk lut a, chu veleh a nu chu a rawn tal vel a. Engtin tin emaw a rawn thu chhuak hlawl a, a kila mei bulah chuan ngawi rengin a thu ta a. Mahse a hlauh em avang chuan putar chu a hmel pawh a en ngam lo a ni. A hnu deuhah chuan tlangval chuan chulai hmuna riah chu a dil ta a. Chupa chuan, Aw, theih teh reng e, tiin a chhang a, an titi zawm leh ta mai a. Mahse tlangval chu a ril a ṭam ta hle mai a, chulai hmuna an riah bakah ei tur an neih theih dawn leh dawn loh te a zawt a. Putar chuan teh reng e a, chu pawh chu in neih thei ang, a ti leh a. Engemaw chen an titi leh hnu chuan putar chu thovin pine thing ro fak ruk vel chu meiah chuan a tuah alh hluai mai a. Peter chuan a thutna kil atang chuan, Aw, tunah chuan a nung chungin min hem hmin dawn a nih hi, a ti a. Chutah mei alh te chu a lo reh a, an lo ling huam, an lo ling huam hnu chuan putar chu thovin pawnah a chhuak ta a. Chutah Peter chuan, Van teh u, min tanpuiin mal min sawm teh u. Nang hi i thinlung hi a va han lian tak em? Milian te hnenah kan inbar lut tih hi i hmun ang e, a ti a. A fapa chuan, Awi awm lo lutuk, eng thil hlawm mah kan tawk lo vang, a ti a. Reiloteah chuan putar chu lo let lehin bawng palian leh thau tak mai hi a rawn kai lut a. A beng hnuaiah chuan a kut tum chuan an chum vak mai a, bawngpa chu chhuatah chuan tluin a thi ta a. Chutah putar chuan a ke palite chu ṭham khawmin meiling vam huam maiah chuan a rawh ta a. A pawn lam a sen ṭhap thleng chuan a let kual vel a. Chumi zawhah a chhuar aṭang chuan silver thleng hlai tak mai hi a va la a, a bawng rawh chu a dah ta a. Chu thleng chu a hlai bawk a, bawng pa a rawh a dah pawhin englai mah uai chhuak lovin a leng vek mai a. Silver thleng chu dawhkanah a dah te te a, inhnuai pindan lama chhukin wine hi a cask chawpin a rawn keng chho va, cask chu zu dah nana kuang lai kiar ang reng thing phela an siam zem hi a ni a. A chhin a khawng thla te te a, dawhkanah a chhawp nghal a. Chemte pahnih a chhawp bawk a, a chemte chu fit ruk vel ve ve a sei an ni a. Engkim a peih fel hnu chuan dawhkan chu rawn kil a, zanriah ei tur chuan a ti ta a. Tlangval chu a rawn thu hmasa a, a nu pawh a rawn thu ve ta a. Mahse a nu chu a chiau hiar khawp mai a, chutiang ang chemte lian lutuk chu engtin nge a hman theih teh lul ang ni? Mahse fapa chuan chemte pakhat chu laiin bawngpa bawp chu a zei lep a, a nu thlengah chuan a dah sak ta a. An ei tan takah chuan tlangval chuan wine chhawp chu chhuatah a kut khing hnih a chawiin a hung thla a, chu nu a nu chu in turin a ti a. Mahse wine chhawpna khas chu A len em avang chuan a nu chuan a in pha si lo va. Chutah tlangval chuan a nu chu a chawi kang a, a ko a ko atang chuan a dawt tir ta a. Ani ve thung chu a han lawn a, zawh te ang mai hian a in bang liam a. A tui hal reh thak a, a in hnu chuan cash chu dawhkanah a dah chho leh a, putar hnenah chuan chaw tui tak avang chuan lawmthu a hrilh a. A nu pawh chu lo kal a, lawmthu rawn hrilh ve turin a ti a. A nu chuan hlau teh mahse tih theih dang nei hek lo, lawmthu chu a hrilh ve ta a. Chutah tlangval chu putar kiangah chuan thuin eng eng emaw sawiin an ti ti leh ta a. Chutah putar chuan, A, kei pawh hian zanriah them tlem azawng kan ei ve phawt teh ang, a ti a. Dawhkanah chuan a thu thla a, bawngpasa chu vaiin A ke tin te leh a ki te nen lam chuan a ei zo vek mai a, wine pawh chu cask-a la awm zawng zawng chu far khat mah bang lovin a in zo vek a. Thutthlengah chuan a thu leh ta a, chutah tlangval hnenah chuan mutna tur lam ve thung chu engtia han tih tur nge ka hre lo hle mai, khum pakhat chauh leh naute bawm chiah ka nei a, mahse nang hi naute bawma i mut a, i nu khuma a mu anih chuan a tha ni mai, a ti a. Tlangval chuan ka lawm e, i thatna avang hian chutiang chu a tha khawp ang a ti a. A tho va, a kawr a hlip a, naute bawmah chuan a mu ta a. Mahse dik tak chuan chu naute bawm pawh chu a lian kher mai, khum lian tak puan zarna ban pali nei ang chi lian leh zau tak ang vel hi a ni a. A nu ve thung kha chuan mu turin Palianpui chu a zui a ngai a, hlau teh mahse khum awmna chuan an in a inhruai tir a ngai bawk si ni. Tlangval chuan mut mai chu a har dawn a nih hi mawle, eng thil nge thleng zel tih kan ngaithla vel mai mai teh ang, a ti rilru a. A hnu deuhah chuan putar chu a lo tawng ta a, a nu hnenah chuan, Kan pahnih chauh hian helaiah hian awm ila kan hlim dun ngawt ang, i fapa hi dah bo thei ngawt ila chuan, a ti a. A nu chuan, Mahse tih dan tur i hria em ni? Chu chu i ngaihtuah dan chu em ni? tiin a zawt a. Putar chuan, Engmah hi awlsam tak a ni lo tiin eng kawng pawha a dah bo chu a tum ta a ni. A duh dan chuan Pitar chuan ni hnih khat chu in lo nghak hrih turin a duh a. An in tlangval chu tlanga lungkhurah a hruai anga lunglian tak tak a lungkhum dawn a ni. A thil sawi zawng zawng te chu tlangval chuan a lo ngaithla vek a, a tukah chuan milian chu a eng kawngah chuan khawi engah chuan ramhuai lian tak a ni tih chu a chiang mai a, ani chuan a nu chu ni engemaw zat chu in lo nghak turin a ngen a, thil kut lunghaina turin a la a, tlangval chu lungkhura hnathawk tura kalpuiah a sawm ta a. Tlangval chuan phur hmel tak hian teh reng mai a ti a, an inzui chhuak ta a. Hna an thawk tan ta a, lung eng emaw zat an chhut phel hnu chuan chu milian ramhuai chuan tlangval chu a thlang lama chhuk turin leh lung khi zawng turin a ti a. Chutia a chhuk hnu chuan milian chuan a thir kut chuan lung hi a kar ngar kar a, lung lian fahran mai chu a kar bal hlawk a, a lum thla ta a. Tlangval lo awmna zawnah tak chuan a lum thla a, mahse tlangval chuan a lo dawm ding zeuh a, a sira a lo tawlhsawn ve leh a thla a, lung chu a lum chhunzawm leh ta nghal a. Chutah milian hnenah chuan, E khai a, tunah chuan ka chunga i thil tih tum ka hre ta, min delhlum tir i tum a nih kha, Nangmah zawk kha lo chhukin lung khi awm leh awm loh te lo en zawk ta che, kei a chhak lamah khan ka lo awm ange, a ti a. Milian chuan tlangval sawi anga awm chu a ngam lo va, mahse a ti lo ngam lo va, tichuan a hnuai lamah chuan a awm ta a. Chu veleh tlangval chuan lunglian fahran mai hi a lum thla ta a. Milian pa chu zuk fuh a, a malpui ruh te chu a tliak ta a. A, a hlawm laiah i lo awm a nih kha, a ti a. A chhuk thla a, lung chu a chawi kan sak a. Milian chu a chhuah ta a, chumi zawh chuan paw chunga a hawpui a ngai ta a ni. Tichuan milian paw chung chuan sakawr ang mai a chakin in lam pan chuan a tlanpui ta a, a tlan pah chuan an sawi vel a, milian pa chuan chemte a chhun pawp pawp ang a na a ni ang chuan na a ti em avang chuan a ṭe ruai ruai mai a. A tawpah chuan in chu an thleng ta a, tlangval chuan khumah a mut tir a, chutah chuan lungngai takin a mu kawm reng mai a. Zan a lo nih chuan milian pa leh a nu chu an ti ti leh a, milian chuan engtin nge tlangval chu an dah that thei ang tih te a zawt a. Peter chuan dah bo dan tur i hre thei lo a nih chuan kei pawhin ka hre ka hre lo tih ka chiang mai a ti a. Chutah milian chuan kan ngaihtuah ange Huanah sakei bak nei 12 ka nei a, tlangval hi an man thei a nih chuan rei lo te ah an pawtsawm vek mai dawn a ni, a ti a. Peter chuan chulai hmuna kaltir chu awlsam tur a awlsam tur thu a hrilh a. A dam lo der anga a chauh eng avangin sakei bak nei hnute a in te a nih loh chuan a that chhuah mai theih loh zia te a hrilh anga tiin rawtna a siam ta a. Chung an thusawi zawng zawng te chu Tlangval chuan a ngaithla vek a. A tuk zinga tlangval a lo thawh chuan a nu chuan a lan ang mai aia a that loh zia te a hrilh a, sakei bak nei hnute a in a nih ngawt loh chuan a that chhuah mai a inrin loh thu te a hrilh a. Tlangval chuan chuti chu ka nu, i nuam sam lo reng mai ang tih ka va hlau ve, a chhan chu khawi atang nge chutiang chu ka hmuh thei ang tih lah ka hre der si lova a ti a. Chu veleh milian chuan, Chu zawng chu i buaina a nih chuan buai a ngai tawh lovang. Sakei bak nei hnute chu kan tlachham lova, lovang, a sawrtu tur te kan nei a nih chuan, tiin a hrilh a. A unaupa in huana sakei bak nei 12 a neih thu te a sawi zel a. Tlangval chuan a hnute sawr te a rilruk a nih chuan a luhna tur chahbi a pek tur thu a hrilh a. Tichuan tlangval chuan chahbi chu la a, bawnghnute dahna tur lain a kal ta a. Huan kalhna a hawn a, a luh ve leh chuan sakei bak nei 12 te chuan an ke hma lam chu per dup dup pah chuan an lo ha hum khum rum rum mai a. Mahse tlangval chu an zinga lian tlangval chuan an zinga lian ber chu a ke hma pahniha chuan dawmin a theh phar hrep a. Lung bang vuak nan te hmang a, a chaih hrep mai a, a ke pan a ke hma pahnih chauh chu a zuah a, a dang zawng chuan chu tlangval chu an hlau ta em em mai a, ui ang mai a, a ke bulah chuan rawn bawk vak pheiin a a ke bulah chuan rawn bawk ta fur mai a, chumi hnu chuan a kalna apiangah an zui zel a, ina an zui haw thlen hnu pawh chuan pawnah bawkin an ke hma lam chuan kawngka biang chu an dawm fur mai a. Inchhung a va luh veleh chuan hei le ka nu, i dam thuai mai ang, hei sakei bak nei hnute chu nih hi, a ti a. Sakeibaknei hnute far khat lek a sawr chhuah chu a pe a. Mahse khum atang chuan milian chuan awi lo fahran hian dawt a sawi ngei ngei ang a ti tlat a. Tlangval chu Sakeibaknei hnute sawrtu a nih a ring hlawl lo a ni. Tlangvalin chutia a lo tih vang chuan milian chu khum atang chuan a ṭham tho va, pawnah a theh chhuak ta a. Chu veleh Sakeibaknei te chu lo thovin milian chu an bei ta chiam mai a. A tawpah chuan tlangval chuan duh tawk turin a hrilh ta a. Chumi zan chuan milian chuan Peter chu a be leh mawlh mawlh mai a, He tlangval dah bo dan tur hi ka hre lo chiang khawp mai, a chak nasa mai si a, a tih dan tur te ngaihtuah chhuak thei mai lo vem ni? tiin a zawt a. Peter chuan hre lo, nang pawhin i hriat loh chuan kei phei chuan hre lo tak ka ni, tiin a chhang leh a. Milian chuan chuti a nih chuan a Castle-ah unau mipa pahnih ka nei a, ani chu kei ai hian a let 12 in an chak zawk a, chuvang chuan ania helai hmuna lo te hi enkawl a ka awm tak mai ni. Anni chuan Castle chu an chang a, Castle hualin apple kung tam tak a awm a, chung apple rah eitute apiang chu ni thum leh zan thum an muhil thin a, apple te chu va la turin he tlangval hi va tir ila, ani chuan apple te chu a tem chhin lo thei lovang, a tem huna a mutthilh veleh ka u naupa te Ka unaupa te chuan an lo pawtsawm mai dawn a ni, a ti a. Peter chuan dam loh der a tum ta a, apple te chu a ei loh chuan ngai a aw leh theih a rin tawh loh thu te sawi a tum ta a. Chutiang tur chuan a rilru pawh a siam ta a. An thusawi zawng zawng te chu tlangval chuan a lo ngaithla leh vek a. A tuk zingah chuan Peter chu a nuam sam lo nasa mai a, engmah pawh sawi thei lovin a rum dur dur mai a. Palian unaute pahnih chenna Castle bul huana apple rah te a ei a nih loh chuan a dam chhuah theih pawh a inring lo va, tumah tirh tur lah a nei der si lo va. Chu veleh tlangval chu kal turin a inpeih ta at mai a, mahse a kal veleh chuan sakei bak nei 11 te chuan an zui nghal a. Tichuan theihuanah chuan lutin apple kungah chuan a lawn a, a duh tawkin a ei ta a. Leiah a chhuk hman tawk ang tihah chuan tui takin a muhil ta nghal bawrh bawrh a. Mahse chutia muthilh velah chuan sakei bak nei 11 te chuan an bawh hual khup khup mai ni. An i thumnaah chuan milian pa unau te chu an lo kal ta a. Mahse mihring ang ni lovin hring ei ang maiin an lo kal a, chulai hmuna lo kal ngam chu tunge a nih reng reng tih hre tur chuan an han hawi vel a. An hmuh chuan An ṭe nasa mai, an an hmuh chhun chu a lo te nasa mai si a, pawhsawm vek mai tur a ni, an ti a. Mahse, sakei bak nei te chu an lo tho va, milian pahnih te chu an pawtsawm a, chulai hmunah chuan ek dah khawm ang mai hian an sa te chu a vum thut mai a. An pawhsawm hnu chuan an bawk leh ta hle hle a, tlangval chu a muhil char char a, chumi chawhnu lamah chuan a lo harh ve chauh a, A rawn thu chhuak a, a mitte nuai nawk nawk hnu chuan a bul vel pe sel sul mai chu a hmu a, eng thil nge thleng tih te chu a ngaihtuah a, Castle lam pan chuan a kal ta a. Mahse, tukverh atanga thil thleng engkim lo hmutu chhiahhlawh nula chuan, Khatianga inbeihnaah khan i tel ve lo hlauh va, i vanneihna arsi te Hnenah lawmthu sawi la a tha ang, a nih loh chuan nang pawhin i nunna i chan ve mai ang, a lo ti a. Tlangval chuan eng a, kei hian nunna chan maw, nunna chan maw, chungte chu ka hlauh ka ring lo, a ti a. Nula chuan inchhunga lut tur chuan a ngen a, chulai hmuna Lo thlen atang chuan Kristian hmel pakhat mah a hmuh ngai tawh loh thu te a hrilh a. Mahse kawngka a hawn chiah chuan sakei bak nei te pawh chuan lo luh ve an tum ta zel mai a. Nula chuan a hmuh veleh chuan a hlau lutuk chu a ṭe nasa ta mai a. Chuvang chuan tlangval chuan a sakei bak nei te chu pawn a awm turin a ti ta a. An pahnih chuan an ti ti nasa mai a, tlangval chuan a ni ang nula hmelṭha tak te engtia milian ho bula awm ta mai nge nih te a zawt a. Nula chuan a duh dan a nih ngai loh thu te hrilhin a duh lo chung an hruai luih thu te, Arabia lal fanu a nih thu te a hrilh a. Tlangval hnenah chuan engtin nge a tih dawn, a in lamah a haw leh mai ang nge nupui atan a nei zawk dawn tih te a zawt a. Teh reng mai, a haw tur a ni lo, a nei ngei tur a niang. Tichuan an pahnih chuan castle chhung chu an fang vel a, hall ropui tak bang sang taka milian te ngun hnam ropui tak lo intarna chu an thleng ta a. Nula chuan, Khing ngun hnam te khi vei vir i vei vei vir vel thei tur khawpin i pa tawk em le? a ti a. Tlangval chuan, Tu maw, kei hi maw? Khitiang te ka vei vir thei lovin tuai ka ning asin, a ti a. Chutah thutthleng pahnih pathum vel hi a han chher chhuan a, chutah chuan zuang chhovin Ngunhnam chu a kut hmawr chuan a pir zeuh a, boruakah chuan a vawrh chho va, a dawmnaah chuan a manna a rawn zuan thlakpui a, chhuata a rawn tum thlak rual chuan hall chhung chu a nghawr dawt mai a, chutah Ngunhnam chu a zak zeh pah chuan a vei vel a, an pahnih chuan Castle-ah chuan eng engemaw chen eng emaw chen chu an cheng dun a. Lalfanu chuan in lam a haw a, a chunga thil thleng te pawh a nu leh pa te hrilh thain a hria a. Tichuan a hawna tur lawng chu an buatsaih a, Castle atang chuan in lam panin lawng chuan a chhuak ta a ni. Lalfanu kal hnu chuan tlangval chu a tei ruk ruk a, a nu damlohna avanga tih tur nei a Chulai hmuna tirh a nih dan te chu a hre chhuak a, a ni kha chu a sual em em lem hleinem, tunah chuan lo tha tawh em ang chu maw a ti a, mahse enge a an tih hre tura va kal chu thain a hria a, tichuan an pahnih tichuan an pahnih chuan a va hmu ta a, an lo hlim hmel hle mai a, heti ang kut dawhin in ang mai a, chhia a chen reng mai hi chu ka rualin ka castle ah lo kal ve ta chu ka khawsak nawm zia in hmuh in hmu dawn nia a ti a, an pahnih chuan an inpeih a an zui ta nghal a, kalkawngah chuan a nu chuan a nu nen chuan a inbe mawlh mawlh a, a nu chuan chuti taka lo chak theih dan chu a zawt ta a, tlangval chuan i la hre mai thei a, kan kut dawh zo tlang panga kan kal laia kawnghren pawl kan hmuh kha. Khami avang khan mawle, a ti a. A nu chuan, I la kawl reng ami? tiin a zawt a. Tlangval chuan, Aw, tiin a hrilh a. I kawngah, a kawngah chuan a la hreng reng a ni. Ka lo en thei angem? tiin a zawt leh a. Tlangval chuan, Aw, tiin a waistcoat hak lai leh a kawr hak lai chu a han hlim ta a. Chutah a nu chuan a kut pahnih chuan a pawt vak a, a pawt thla a, a herh vel chiam a. Tunah hian nang ang khawlo lutuk hi Engtin nge ka han ti ang che? Nat takin ka vuang cheng a, i thluak kha ka per chhuah tir dawn a ni, a ti a. Chu veleh milian chuan, Khati ang tlak tlai lo tan chuan chungte chu a tha mah mah nih chu ni lo ve. A mitte hi hal chhuak phawt ila, lawngte ah dahin tuiah kan len bo tir daih dawn nia, a lo ti a. Tichuan a mit chu an hal a, mittui nen nasa taka tap chunga a ngen chung pawhin lawngah chuan an dah a, lawng chu a tawlh bo ta a. Sakei baknei te chu tuiah chuan lo zuang lutin an rawn hleuh char char a, a lawng chu an rawn dawm a, thliarkar pakhat Thliarkar pakhat a vau kamah hian an hnuk chhuak a, far kung hnuaiah chuan an dah ta a, chutah sava hmul te pawtin a khum tur an siam sak a, a mit chu a del avang chuan loh theih lovin sahel a ei a ngai a ni. Nikhat chu sakei bak nei zinga a lian ber chuan sazupui mitdel hi a um chiam mai a, sazupui chuan engmah a hmuh theih si lo avang chuan Eng eng emaw a su a, chutah far kung hi a tauh chawrh a, a tlu a, a lum ta chiam mai a, a thlang luiah chuan a lum lut ta a. Mahse le, a lo chhuah leh chuan thil a rawn hmu thei ta mai a, tichuan a nunna chu a chhanhim theih phah ta a ni. Chutah sakei bak nei chuan an ngaihtuah vel a, tichuan tlangval chu lui te lamah chuan a hnuk thla a, a lu leh a beng te pil vek chuan tuiah a chiah ta a. A lo chhuah leh chuan tlangval chuan thil a lo hmu leh thei ta a, chutah zaizirin sakei baknei te chu awm khawm a, luiah lawng anga insiam turin a ti ta a. Sakei baknei te chu an awm khawm a, ani chu an hnungah dingin chutiang chuan khaw lamah chuan an let leh ta a ni. Chutah thing dahkhawmna hmunah an kal a, sakei bakneih te chu ngawi renga lo bawk turin a ti a. Ani chu castle lamah a kal a, rukru ang maia thawm nei lo chuan a kal zel a, a kawng hren pawl chu a la let leh thei dawn nge dawn lo tih chu hriat a duh a ni. Kawngka bul a va thlen chuan a han bih dek dek a, a kawng hren chu choka kawngkharah a inkhai tih a va hmu ta a. Chutah fimkhur takin chhuatah chuan a bawk vak phei a, tumah an awm lo bawk a, a kawnghren chu a la thei ta a. A lak veleh chuan mi a ang maiin a ke te chu a per vak vak a, eng eng emaw te chu a chhuiin a pet vel a. Chu veleh a hnu chu lo tlan chhuak a, Oi le, ka fapa duh tak, kawnghren kha min han pe leh leh nghal rawh, a rawn ti a. Tlangval chuan ka lawm khawp mai. Tunah chuan ka chunga chhiatna i thlen ang khan i chhiatna tur chu dawng nghal rawh, a ti a, chutah La la chuan a nu chu that ta nghal a. Milian putar chuan An thawm a hriat chuan a lo lut a, thah a nih ve loh nan chuan nasa takin a ngen a. Tlangval chuan, Awle, i nunna chu zuah a niang. Mahse, ka chunga i thil tih ang kha ka ti ve dawn a ni, a ti a. Tichuan chu milian mit chu a hal chhuah a hal chhuah sak ve a, lawngte-ah tuiin a len bo turin a dah ta a. Mahse, a ni ve thung chuan amah zuitu tur sakei bak nei te a nei ve lo. Chumi hnu chuan tlangval chu amah chauhin a awm ta a, Lal fanu ngaiin a vei a vei mai a. A tawpah chuan a tuar thei ta ngang lo va, a thinlung zawng zawngin a ngai a, neih a duh a, a zawng tur chuan chhuah a tum ta a. Lawng pali ngawt mai ah chuan bungrua a phurh khah tir te te a, Arab ram lam pan chuan a chhuak ta a. Engemaw chen chu khua thain thliin a pui bawk a, tluang takin lawng pawh an khalh zel a. Mahse a hnu lawkah thli chuan lunghmun thliar karah hian a len ta mai a. Lawng khalhtute chu khawmualah chuan kalin an han vak vel a, chutah chuan in ang tiat deuh thaw a lian sava tui emaw ni hi an hmu ta a. Lung lian tak tak te chuan an han chhu thin, mahse an chhu keh thei si lo va. Tlangval chuan an thawm atang chuan eng thil nge thleng tih hriat tumin a ngun hnam nen chuan a lo kal a. Chutiang chutiang te chu thil te thamah a ngai mai a, a ngun hnam chuan a vei khat vaiah chu tui lian tak chu a phel a, a chhung atang chang a chhung atang chuan sava note saitia zet mai hi a lo chhuak ta a. Tlangval chuan thil kan ti dik lo lo hle a ni, hei hei vang hian kan nunna kan chan phah thei ni tih tiin lawng khalhtute hnenah chuan thli dawng thli dawng tha ta se Arabia ram chu darkar 24 chhunga an khalh thlen theih dawn leh dawn loh te a zawt a, an aw thap a, ni e lawng khalh thiam tak tak te an ni bawk a, thliin a pui bawk a, Arabia chu darkar 23 ah an thleng thei ta a. Khawmualah chuan lawng khalhtute chu tlangval chuan tiau a, an mit chauh langa inphum turin a ti a. Amah leh captain te chu lungpui sang lamah chuan kalin far kung hnuaiah chuan an han in ei puar a. A hnu lawkah chuan sava lian tak hi lo thlawkin a ke te chuan thliar kar hi a rawn ṭham a, an lawng rual chungah chuan a thlak a, an lawng te chu a tipil ta vek a. Chumi zawh chuan lawng mite invurna lei pawng thur chungah chuan a thla an zap vak a, lawng mite lu chu a thla zap thaw chuan a ti bung lo chauh va. Chutah far kung lamah chuan thlawk chho lehin a thaw chu a nasat em avang chuan Tlangval chu a zap let tawp mai a, mahse a lo inring lawk bawk a, a ngun hnam chuan a lo sat vak a, a vei khat veiah chuan sava chu a rawn tla a, a thi ta a ni. Chumi zawh chuan khawpuiah an lut a, mite chu an lo hlim em em mai a, a chhan pawh Lalpain a fanu a hmuh let leh vang a lo ni a. Mahse Lalpa chuan a fanu chu a thuk ru daih mai a, a hmu thei apiang chuan a lawmman atan a fanu chu an neih thei ang a lo ti a. Chutiang chuan a hma pawhin a lo ti tawh hi a lo ni a. Chutih lai chuan tlangval chuan a kalkawngah hian pa pakhat savawm vun var zuar hi a tawk a, a vun pakhat chu a leisak a, a ha ta a. Captain chuan khaidiata hlingin a kai bawk a, mi an bum tan ta a. A tawpah chuan an chanchin chu Lalpa beng a lo thleng ta a, a hmain chu khawpuiah chuan mit han ti tlei leh beng han ti tlei tur hi a awm ngai si lo va. Tunah lah savawm var chu a lam vel a, pawisa an dawn veleh a han zuang uar vel thin a. Tichuan Lalpa thukengtu chuan an hnenah chuan Lalpain an ṭik te hmu ve hmu ve a chak avangin Lal hnenah chuan kal nghal turin a rawn hrilh a. Lalpa awmna castle an va thlen chuan mite chuan an lo hlau hle mai a, a chhan pawh chutiang ang ramsa kawlh chu an lo la hmuh ngai loh vang a ni a. Mahse captain chuan an lo nuih a nih chuan hlauhna chhan tur a awm loh thu a hrilh a. An lo nuih tur a ni lova, a nih loh chuan a pawtsawm vek mai dawn a ni. Chu thu chu Lalpain a hriat chuan a court chhunga mite chu tumah lo nui lo turin a hrilh lawk a. Mahse hmuhnawm chu an han chhuah tan ta a, chutah chhiahhlawh nula pakhat chu a lo nui a, savawm chu a lo nuih vel a. Chu velah savawm chu a zuang phei a, a va pawtsawm ta mai a. Court chhunga awmte chuan pawi an ti em em mai a, an tap chuah chuah mai a. Captain phei chu a tap nasa lehzual a. Chutah Lalpa chuan, A, a, a pawi lo ve, chhiahhlawh nula ve mai a nia, bakah ka buaina tur tur alawm, nangni ni lovin, a ti a. An en nawm chhuah zawh hnu chuan zan a lo rei ta bawk si a, Lalpa chuan, Tunang tlai tawh a, in kal mai chu a tha lovang. Savawm hi chu hetah riak ve mai se a tha ang, a ti a. Captain chuan, Anih chuan choka thawk sir kil khawimaw laiah riak mai se, a ti a. Lalpa chuan, Ni lo ve, hetah hian mu rawh se, mutna dup nuamah lukhum lukham te nen mu rawh se, a ti a. Tichuan cushion te leh lukham te an rawn la khawm a, Captain chu a bul pindanah chuan a awm bawk a. Mahse zanlai a lo nih chuan Lalpa chu khawnvar nen a lo kal a, chahbi bawr tha tak a rawn keng bawk a. Savawm var chu a pawm lawk a, pindan tam tak leh kawngka tam tak a kal pelh pui a, a chang leh a chho va, a chang leh a chhuk pui bawk a, a tawpah chuan tuipui awmnaah hian a chhuahpui hlawl mai a. Chutah Lalpa chuan ban te chu a then a pawt a, a then a nem sawn a, a then a khai a, a then a tipil a. Chutia a tih kual chiam hnu chuan in te pakhat hi tui atang chuan a rawn lang ta nawlh mai a. Chutah chuan Lalpa chuan a fanu chu a lo thuk ru hi lo ni a, a tan chuan a fanu chu a hlut em avang chuan tumahin an hmuh theih loh nan chutiang chuan a thuk ru hi a lo ni a. Savawm var chu pawna hnutchhiahin ani chu inchhungah chuan a lut a, chu savawm var lam dan leh a trick thiam te a va hrilh a, Lalfanu chuan a lo hlau nasa mai a, en pawh a en ngam lo va. Mahse Lalpa chuan engtin tin emaw a hmin ta a, a nuih loh chhung chuan hlauh tur a awm lo tiin a hrilh a. Tichuan savawm var chu an hruai lut ta a, a han lam a, a trick thiam te chu a han show kual vel a. Chutih lai chuan Lalfanu chhiahhlawh nula chu a lo nui ta a, chu veleh savawm chuan a va zuan a, a pawt sawm ta vek mai a. Lalfanu chu a tap ta a. Lalpa chuan, A hu lutuk, a pawi lo ve, heng te hi chu chhiahhlawh nula vang vek a nih hi. Amah anga tha midang ka rawn pe leh mai dawn che lawm. Mahse tunah chuan savawm hi savawm hi chu hetah hian zing thlengin awm ve mai se a thain ka hria. A chhan pawh kailawn tam tak leh corridor te leh pindan tam tak kal pelh pui vel chu ka peih tawh hrih lo ve, a ti a. Lalfanu chuan, A! Heta lo mu nih chuan kei chu ka muhil thei lo vang, a lo ti a. Mahse chutia a sawi velah chuan savawm chu thuk bul lamah chuan a kal a, a va bawk ta than mai a. A tawpah chuan Lalfanu pawh chu eng chhi reng chunga mu tur chuan a inhuam ve ta a ni. Mahse Lalpa chhuah velah chuan savawm chuan Lalfanu hnenah chuan a nghawngawrh chu phelh turin a va ngen ta a. Lal fanu chuan a hlauh em avang chuan a thi dang hman tep a, mahse engtin tin emaw savawm nghawng awrh kilhna chu a phelh thei ta a. A phelh zawh hman chauh tihah chuan tlangval chuan savawm lu chu a phawk hlawk a, Lal fanu chuan tunge nih a hre nghal a, a lawm lutuk a, amah chhan chhuaktu kha a hmu ta tih a pa hrilh nghal mai chu a duh a, mahse tlangval chuan chutiang chu a duh dan a ni lova, tichuan a tuk zinga Lalpa thawm An hriat veleh chuan tlangval chuan a savawm vun chu a leh thuai thuai a, thuk bulah chuan a bawk leh ta vat a. Lalpa chuan, A la mu reng em ni? tiin a zawt a. Lalfanu chuan, A nih ka ring, vawikhat te pawh a che eih lo reng reng, tiin a chhang a. Castle lama an hruai leh hnu chuan Captain chuan a kai chhuak ta a. Chutah tlangval chuan a savawm vun hak chu a hlip a, puan ṭhuitu hnenah kalin thawmhnaw lal fapa tana hak ngam tur ṭhui turin a va ti ta a. Ṭhui zawh anih chuan a ha a, lalpa hnenah chuan a kal nghal a. Lal fanu zawn a duh thu a va sawi ta a. Lalpa chuan, Nang hi lal fanu zawn hmuh duhtu hmasa ber i ni lova, midangte pawn an zawn hmuh duh ve hlawm an zawng hmu duh ve hlawm a, mahse an vaiin an nunna an chan hlawm a. A chhan pawh tu pawhin darkar 24 chhunga an zawn hmuh theih loh chuan an nunna an chan zel tur a ni tiin a lo chhang a. Ni e, chungte chu tlangval chuan a hre ve ta vek a, mahse chuti chung chuan beih ve chu a tum tlat a. A hmu thei lo a nih chuan a tuar mai dawn a ni. Chutah Kessler chuan band hoten rimawi an tum tluk tluk mai a, nula nalh tak tak te an lam a, tlangval pawh chu a han lam ve a. Darkar 12 a lo ral takah chuan Lalpa chuan, Ka thinlung zawng zawngin ka khawngaih hle mai che, i thil zawn vel danah chuan i ti mi lo hle mai, i nunna chu i chang ngei dawn a nih hi, a ti a. Tlangval chuan, Chutiang mai mai te chu a Nunna a la awm chhung hi chuan beiseina pawh a la awm alawm. Thawk a la theih chuan a la theih chhung chuan hlauhna tur pawh awm lo ve. Hun kan la ngai alawm tiin darkar khat chauh a neih tak thleng chuan a lam leh ta a. Chutah a zawn tan tur thu a sawi ta a. Lalpa chuan, Awmzia awm tawh lo, hun a tawp tawh a ti a. Tlangval chuan, I khawnvar kha chhil a, i chahbi bawr nen khan lo kal la. Ka kal duhna lam apiangah min zui ang che, darkar khat tha hun a lo awm alawm, a ti a. Tichuan a hma zana Lalpain a lo hruai tawhna lamah chuan an kal tan ta a. Lalpa chu kawngka te chu hawng turin a ti zel a. A tawpah chuan tuipui panna kailawn awmna chu an thleng ta hleuh mai a. Lalpa chuan, Ka hrilh mai ang che, awmzia awm chuan lovang, he kailawn hi chuan tuipui awmna a pawh ringawt a nia, a ti leh a. Tlangval chuan bante leh a kilhna te a hnuka a pawh a, a nem vel pah chuan minute nga a la awm a, minute nga a la awm alawm a ti a, chutah in hi a rawn lang ta nawlh mai a. Chutah Lalpa chuan hun a tawp ta, lo kal rawh u, hetah hian lu tantute khan a lu hi tan rawh u le a ti a. Tlangval chuan ni lo ve, ni lo ve, lo ngawi lawk teh u, minute thum ka la nei nia, chahbi han la la, min han pe teh, inchhungah hian ka lut duh e a ti a. Mahse Lalpa chuan hun paih nan tiin chahbi zawng ni awm tak chuan a chahbi bawr a mite chu an sam vel a. A tawpah chuan chahbi a neih loh thu a hrilh ta a. Chutah tlangval chuan, A, chutia i neih si loh chuan keiin ka nei alawm tih pah chuan in kawngka chu inchhung lam hawi zawng chuan an chhuih nghek a, a darh chuai mai a. Kawngka ah Lalfanu chuan a lo tawk a, a pa hnenah chuan ani chu amah chhan chhuaktu leh a thinlung a peka chu a nih thu a hrilh ta a. Tichuan a mi duh chu a nei ta a, chutiang chuan kutdawh naupang chuan Arabia Lalfanu chu nupui atan a nei ta a ni, a tawp ta.